Vawiin hian Pawi lo pawi lo a cut theih tak pawh. Ah, tin tam. Sanga zakua 73 kum atang khan Pathian rawngbawlin ka la chhuak ve char char a tun thlengin. I chhuah char char chuan i haw ve zeuh zeuh tho em? Haw ve zeuh zeuh aw. Kha chu rawngbawl a chhuah an nui a an ṭi tak a bul vek ṭhin e. Mi rawn zawk nghal phawng a, a hmasa in chi vei le te pawh. Hei chu in tuah deuh char char tihna a ni maw? Ni deuh mai aw thing a tam chuan. Van ding thei tak a. Pathian in min pek te pawh ti ila kan sawi sual awm lo ve. Mihring lam tih chu a ni hauh lo va. Online in ding thei. Ding thei. Khawiah pawh kal ila mahnia ka kal chang chuan speaker si hrilh a, deputy speaker si hrilh a, secretary si hrilh a. Hei eng emaw changa han in hnial bawp bawp chang te i nei ve in nei ve em? E, kan team chhung te chu deputy speaker leh secretary thu in hmuh loh chang te pawh awm ve thin a. Ai sumar. Ti leh rawh, chhang ta leh rawh. Ni le, Ai Gupta khu kal tawh em? Ai Gupta chu awareness campaign in kan kal a, HIV awareness campaign. Ti leh rawh, Ai Gupta chu. Ai Gupta chu engmah keimah chuan ka ti ve lo ve. A niang ka ring. Le, i ni le hei tunlaiah zawlnei te an lar khawp mai a, a zawlnei ang zawng te hian a Pathian chu hrilh ringawt lo zawng hian a zawlnei a hrilh lawk ang zawng te hian i kal ve tawh thin reng em? Rei lo te kha chu ka inti zawlnei ve hman a, amaherawh chu zawlnei ni tur hian risk dik thei hi lo ngai khawp mai a. Nui te pawh a nei zat thlak ang a, keipawh ka ngaihtuah leh thin ka nui hi a za thin khawp mai.